Tunah chuan kan mi ko leh tur hi a thusawi tur pawh ni chiah lo, zai tur pawh ni chiah lo, thuchah puang tur a nia. Engtin nge puan dawn kan hre lo a, thusawi leh zaiin nge, thusawi chauhin nge, zai chauhin nge kan hre lo va, kan sawm chawr mai dawn a ni. Pu Vanlalsailova lo sawm ang u le. Lunglei mipui zawng zawng te chibai vek ule i Darli-ah kan campaign helaia LMC inthlan Campaign hun tawp a ni mai dawn a, chuvang chuanin kan vai atan sawi thui theih a ni lo va. Chuvang chuan tawite ka sawi anga Zoram tang fan fan tih kan sa dawn nia. Lunglei hi keimah nena inzawm tlatna a awm a, love song kan sak khawvelah mi thlan kaltlangin Lunglei khawpui hian Zoram tluana ka hming koh a nih ve theih nan ṭan min lakpui a, he leitlangpui hrin leh hming tih than hi ka ni mai em aw tih turin Pathianin lunglei hi ka tan a hmang cheu a, lawmthu ka hrilh cheu a ni. Tin, Gospel singer kan han ni leh a, tah chuan Gospel Musical Crusade Saikute Hall-ah bawk bul tan nan kan rawn tlan phei leh vang vang a, chutiang chuan ka han tan leh a. Tin, thu ka han sawi leh a, Speaker ang zawngin Lalpan thu-ah min ti pung a, mal min sawm a, Lunglei ah bawk Crusade kan nei un un bawk a, chungte chu YouTube lama ka sermon dah hmasak ber te pawh Lunglei an ni a. Tin, chutiangin. Politics kan han luh chilh chiah a, ram veina in min nawr a, lawm luh ka nih tlaiah lungleiah thawn phei nghal ka ni leh te hi a mak ka ti em em a, a tawpah phei chuan lunglei nula ka nei pawp mai leh nghal a, lunglei nen hian kan inthen hlei thei lo hle mai a. Lo boral ta pawh ni la, lunglei mi nen hian kan chhoh tlan dial hi rinawm tih tur khawpin van lamah pawh thurualpui tur berah inchak awm ber a ni kan ti hial a ni. Awle, lunglei mipuite u tih dam min duh em tih hi ka rilru ah a awm a, Lal Isua'n mitdel Bartimaia tih dam a nih dawn khan Isu Davida fapa min khawngaih rawh tiin a au a, mipuite ni bengchheng lo ngawi rawh tiin an khap a. Mahse a aia ringin a au zual sauh va, a tawpah Lal Isua'n tunge kha mi kha rawn ko teh u ti a. Tichuan ani chu rawn kal phei a, tihdam i duh em a lo ti ni. Vawiinah hian zpm hian an tidam thei lo che u. He zpm party hian kan tidam thei lo che u. Amaherawh chu tihdam i duh em? Tichuan Mitdel Bartimai chuan aw ka duh e Lalpa hmuh thei ka duh tih khan Lal Isua'n hlum a la a, an mitah a hnawih a, a dam ta a. Vawiinah hian Lunglei mipuite u tihdam in duh em? Engvangin nge rum leh na a kan inhriat? Tute vang nge tih kan hre tawh a, damna kan zawng a, a ram pumin damna kan zawng a, tunah hian dam hi kan duh tak tak a nih chuan Pathian hian hmana duhthlan tur pahnih awm thinah pathum min rawn chhawp chhuah sak ta a, zpm party hi leitlangpui damna hlumah Lalpan min pe dawn a ni. Chu chu i duhthlanna a ni. Ka sawi tawh ang khan. He party hian kan ti dam thei chu kan ti lo, mahse in thlan chuan hei hi Lal Isua'n he khawpui tana tihdamna hlumah a hmang thei a ni tih kan hrilh duh cheu a. Chuvang chuan duhthlanna dik berili sawi ang khan duhthlanna dik thlang turin, in rilru put hmang dik turin he kawng la zawh khum loh party thar lam awm leh corruption do kum puan khum loh party thar lam la awm leh Chutiang zelin kawngpui chhiat thuah te, electric chungchang thuah te, education kan hniam thuah te, thil hrang hrang a ni ang, agriculture chungchanga lo neitute mang ang au thawmah te. Vawi te khat mah mawhphurhna la ve lo, mawhphurhna la chak zek zek, a chhunga a hruaitu awm te lah chu mi lama mi specialist thiau intel khawmin he party a rawn form hi kan damna, ram damna atana hlumah Pathian hian a hmang thei a ni tih hria ila, kan zavaia rilru dik leh kalphung thar kan beisei te hi tawngtaina in Pathian hian min chhan sak thei a ni. Chronicles pahnihna ah chuan a lama rilru dik tak pu te chunga a chak zia ti lang turin Pathian mit chu khawvel hmun tinrengah a leng ruai ruai thin a ni a ti a. Rilru dik i put chuan i khawpui tan rilru dik i put chuan Pathian hian chhanchhuak tur chein lei tlangpui a chak zia tih lan hi tunah hian a chak a ni. Chuvang chuan rilru dik tak pu ang che, hmangaihna nen he inthlan hi hmachhawn rawh. America ramah khuan ni hnih chhungin mi pakhat hnathawk pangngai te hian cheng singhnih leh sangngan hlawh hman. Vawiinah hian mi thenkhat ten kum nga chhungin cheng sing leh sangnga pe tur cheuhin hmangaihna an rawn chawchah a. Mi ni hnih hlawh hmangaihna vawr tawpa chawchah nih hi kei chuan na ka ti. Zpm party hi ka hmangaih a ni lo, Mizoram hi ka hmangaih a ni. A awmzia chu hei hi a ni, mi malin mahni tawk theuhah tuman ram kan ti dam thei lo va, tunge ka bel ang, tu nen nge kan ṭan a ho ang tih ngaihtuah hi ngai a. Chumi vang chuan kei pawn he ram ka hriat theih chin a, Chhe em em tawh. Ka sawi fo a ruka a chhiat zia hre chiangtute zinga mi leh sawisak a nih chian zia hre chiangtute zinga mi ka nih vang hian engtin nge ka ti ang tih hi ka ngaihtuah thin. Pulpit tlangah Lalrawngbawlin direct evangelism in uar em em in thinrim leh hmaisen leh tawngkhur zawih zawih in ei ru te ka hau a, amaherawh chu a sawt lo emawni tih turin an phung vel angin an pung a, rilru an na a, tah chuan ka tawngtai thin a ni. Tun inthlanpui lawm turah pawh hian chutiang anga tih ka tum leh lai chuan ka rilrua ka tawngtai zawh lai taka lo awm chu Nehemia chawlh la tih hi a ni. Nehemia pawh lal rawngbawltu a ni a, lal uain hlantu ni. Uain lalin a in tur a in hmasanga tur a awm chuan a thi nghal ang. Chutiang khawpa hna pawimawh thawh lai chuan Jerusalem kulh chhia thawm a hria a, a hmel a lo dur zo ta a, chaw ei thei lo a nguai ta a. Lal chuan engtizia nge tiin a zawt a, Jerusalem kulh chhe mek avangin ka na a ni tiin eng ngei duh mi hrilh rawh, chawlh mi pe la, kulh chhe siam turin ka kal ange. Kal rawh le i duh ang chuan engtia rei nge ni ang tiin a hun te an intiam a. Tichuan, chutia Nehemia'n lalin a phalsak tak ro roah chuan kulhchhe siamna tur thing lakna permit te a dil ta vek a. Aw le, aw le ti vek a kulhchhe siam turin a kal a, Jerusalem kulh chu an siam che ta, an siam tha ta a ni. Kei pawh tunah in lal rawngbawltu ka ni a, nimahsela direct evangelism pulpit tlanga lal rawng ka bawl hna chu Lal hnena ka dil angin pawmsak ka ni a, chuvang chuan Mizoram Jerusalem kulhchhia, Zofate Jerusalem kulhchhe mek siam tha tur hian Pathianin Direct Evangelism ang zawnga rawn ka bawlna chu chawlh mi pe zawk a, a hun chhung pawh Pathianin rem a ruat turin vawiinah hian he hmunah hian a ground level a che tur hian Lal hnenah chawlh lak Direct Evangelism pulpit tlang rawngbawlna kha Ka dil zawk mai ni a, Lal rawngbawltu ka nihna hi a reh chuang lo va, ka kalsanin ka bansan chuang lo. Mahse vawiin ai hian ka thian leh ka nu leh ka pa, ka u leh naute u, ka hmuh tia tin in hmu e, in thlen chin tawi mahse in thlen chin chin a in lung ngai. In thlen chin a hlat poh leh ram chhungah in hmu chhe tam. Hemi siam tha tur hian lei theih rilru lo pu suh la. Vote thlak hunah hian ram siam that hna hi Sailova au tuar tuar te, helaia kan candidate te thawhrimna ringawtah ni lovin i kut zung changa ram tana reilote i zum hmeh ah hian a innghat a ni tih hria la. I mawhphurhna kha hria la, in rilru a thar awmin lo dang danglam tawh zawk ang che u. Lalpan malsawm rawh se. Lalpan in vai malsawm che rawh se ka lawm e. Le Zoram tang fan fan tih sang aw. Leitlangpui tang fan fan. Hei Zingdarlia kan rawn kal a, kawng tluanin lir a rawn nghing phei a, 7.5 magnitude in kan muhil hman lo. Pen sarih, pen nga, feet 20 vel kan tlan hlek a, lirpui a nghing zel a, tiang em em a kawng chhe lirpui nghing hi in rilru a awm ka ring, a muthilh hlei theih loh, ti em em a kawngpui lir nghing nasa hi ka la hre ngai lo, ram huapin a ni, chang ang aw, chhan tlak a la awm a ni ram hi tiraw, kan zavaiin duhthlanna dik kha pawimawh. Kan fate naktuk tur a nih hi vawiin hi. Bani vel le! Tawn chiangin A mak ngei e kan Zoram nun zia reng hi aw kan pi leh pu kan thlah tu ten rawn um ve in rawn hre ve se. A pawi em an liam zel si Zoram siam tha tum thin tur hian tu pheng a ngai lo keinin phen pe khua tlai hma hian i bei zel a. Beiseina hmeichhe hi ṭep tawh hi Chhema la Zoram din thar tur hian Tu kutah nge in nghah ta ta Tu hnenah nge in hlan ta le Zai maw he Sakhuana leh hnam zia zawng ten hnam kan dawn a Zoah a rawn chang an dawn Mek lai hian aw lai khum ber i lo chhit bo san mai dawn em ni Hi a aw chhit bo lul su aw. A va pawimawh em? Bum theiin awm suh la, hralh tur bungrua i ni lo a, lei tur lei chi pawh i ni hek lo. Mak tak leh hlawm taka siam i ni tih kha inhre zawk la, i ropuina kha i ram tan pe zawk ang che. Inring em? Zai leh aw, hnam inchei dan. Hnam inchei dan kan khawsa zir reng thei leh hausa inkar a hlat tawh zia te. Aw, ei ru fel chin chin a duh zia reng kan hmu mai te. Sia, tu nge maw phur a? Zoram chang fan fan. Zoram chang fan fan. Zoram chang fan fan. Hun a liam hma hian. Aw, lei tlangpui chang fan fan. Ka lawm e, Lalpan malsawm vek che rawh se. Hle a lo mun hle mai. Inthlan hi sawn hla se chak awm mang e ti rawh. Le.